birbala thun thu kan ngai thlale dawn ani ama sign ka channel te in lo la subscribe lo chuan khong em in subscribe sak thup turin karon som chu ani tuma kan ngei thlak tura po hianin toite te ni vain birbala thun thui pahnih kan dale dawn ani pakhat na chuan lalpa mumang ti ania ni kha chu emperor akbar chuan mumang mak angreng tak mai hi aneya amumanga chuan aha zong zong deuh thaw pakhat ti lo chu alo bal vek maya atu zinga chuan nalram chunga astrologer zong zong te chu akota ako khoma an hena chuan amumang mak tak mai chu a hrila a omzia a zot ngal boka astrologer te chuan an han sei khoma engemaw chen chu emperor mumang chu an han ngei to a atopa chuan your majesty imumang omzia chu I chung te zong zong chu I thi mai nan thivek don ti na ni e ti in an ril tamaya chu thu an riat chuan emperor chu a thin rim da samaya poisa pakhat po pelovin chung astrologer te chu an no chuak ta veka chu ti rai tak chuan birbal chu court chunga chuan alo luta emperor rin alo mu vele chuan alo hui ngala chuta abumang chu a hrit vele ta veka chuti pa chuan a omzia a zot vele ta birbal chuan an ngei to de uwang wanga chuta your majesty imumang chu mang tha tak ani chu a omzia chu I chung te zong zong ai idam rei dona rei tak idam bokang tina ni chu alo tia emperor chu birbalan amumang omzia atong kam dang deuh zoka a han soidana chuan alom hle maya ti chuan angei nat em birbal chu loman thahnem tham tak mai a peta a birbal hi kota gem ani po hi amak love pakhat dang lan ngai thaleang a thon thu dang pakhat le thung chu tong kama lomman ti ani nikha chu poet pakhat hi mi hosa tak ina hian akala chuta chuan mi hosa tak mai chuan lomman tam tham tak apek be sein apom te chu avasa ma se chu mi hosa pa chu mi ui kom tak mai hi alo nia anena chuan poet zaom ihlaron sakte awang khan kalom hle mai khongain naktu ka local lela chumi huna chuan lom takin kalosiam don chenia alo tia chu poet chuan mi hosa pa chuan loman tha tak apek nge arina wang chuan hlim tak mai in lampanin a hota atuka chuan avakal le tangeya chuta pahosa tak mai chuan poet zaom ipom manga minti lom hle ang tho khan ke point naktu ka local le ro tia soin katilom ve bok che a ani taka chuan engma min pelova chutiang bok chuan ka hnera tangin engma idong bok lova chuan kanin rula ni mailom ni alo tia chu pot chu atilung nurin ati beidong hle maya a thian pakhat hnela chuan thil thlendan zong zong chu a hril ta veka chu a thian chuan birbala a hril le chhonga chu thu birbala na lo hriat vele chuan chu tiang ani chuan chu pa chu zirlai zirtir angai ni chu ka hril ang che hian iti don nia chu pa chu kom ngeila engtik nia emo chhun chok kil puya somang che chuti huna chuan I thian poet po kha somla chuan ke po ka local ve nge turaniang a hun ma chuan kan vain kanin mukhomanga chhun cho kan ei kham huna chuan hadam takin kan ti velanga chumi nuwa chuan ti dan tur ka lo ngei to donia atita ni ngobiti nuwa chuan birbalar lo ruaman lok to ang chuan chhun chei hun tur chu ruat anita ruaman lok angei chuan mi hosa pa po chu hun ruata chuan a local ta chuti lai chuan thian dang te chuan lo ti na samaya hunte akal zela chhun chei hun po a pel tamaya ma se an ni ho chu an la tong na samaya an man mo lo mel hle mai sia atopa chuan mi hosa pa chuan atwar hlei thei telwa chhun po pel dei to hi chhun cho chu kan ei don lovem ni chhun cho ei hun a pel to hi ati ta phong maya birbal chuan chhun cho a eng chhun cho mo tin lo zota mi hosa chuan chhun cho ei turin kan local khom ani lom ni eng chhun cho mo iti chu enge omzia atia chu vele birbal chuan ni love chhun cho ei tura in somna a om reng reng hleinem nangma ti lom nan chau chhun cho ron ei ro
tia hrili ni lawm ti in a lo changa mi ho sapa chu a lung awi lo hle mai a thin rim tak mai hian hi nge ni a mi zawm tak mai hi hetiang mai bum hi a digem ni dot min hril ani hi a tia chu vele birbal chu nui ta a chu pa hnenah chuan engtik lai nge chu tiang anga thil ti chu a tha ka ti renga mahse he point hi naktu ka local ro ti ini bumasin chuwang chuan ke point i lawm nan ka soi ve mai ni kha mi pa ngai takte chunga om dan tura kan ngai mai sin ti in a lo changa chu pa chuan a thil ti sual chu a hre thiam ta a ti chuan point chu lawm an tha tak a peta ani le kha zong kha ni e top ta